May ni 15, 2025 a ni a. Naktuk May ni 16 a Lai Autonomous District Council session neih tura koh chu High Court thu angin thulh a ni. Lai Autonomous District Council sorkar buai chho mekah Pu V Zirsanga court lama a zual kona chu vawiin khan Gauhati High Court Aizawl Bench chuan a ngaihtuah a. Pu N Zangura, Chief Executive Member atana ruat a nih danah Lai Autonomous District Council dan ding lai palzutna a awm thu te court-ah hian sawi lan niin chipchiar takin United Democratic Alliance sorkar din nana hmalakna te sawi lan a ni a. Sorkar ukil lam pawn thil nih dan tlangpui a sawi fiah bawk. LADC session neih tum chungchangah court chuan LADC chairman Pu T Zakunga'n May ni 16 a session a koh tawh chu kaltlangpui lo turin a ti a. LADC a UDA sorkar din dan chungchang hi thla thar June ni 10 ah ngaihtuah leh atan a dah. Hetianga High Court in thu a dah tak vang hian LADC Chairman chuan May ni 16 a session neih tur chu kaltlangpui a nih loh tur thu hriattirna a chhuah nghal.